Tukchhuah nuam ule. Vei nun kawng hruaitu atan Pathian thu hring nuna thil pawimawh ber tih kan ngaithla ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. A hmasain Jopa lehkhabu bung 34 chang 14 leh 15 thu hi lo ngaithla ila. Ama thlarau chu a hnena a lak kir a, ama thaw chu a hnena a lak khawm leh chuan mi nung zawng zawng an boral rual anga mihring chu vaivutah a chang leh mai ang. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Hringnunah hian thil pawimawh hi a tam khawp mai. Chenna in han sak dawn te, han zin dawn te hianin theihnghilh thiang hauh lo thil pawimawh hi duh ai hian a lo tam thin a. Ken tur te, lei tur te, hawn tur te, theihnghilh thiang lo thil tam tak a awm thin a. Thil pawimawh hi a tam thin khawp mai. Amaherawhchu a pawimawh ber han sawi dawn erawh hi chuan pawimawh a tam avang hian sawi thiam a har thin a. Mahse tukin kan devotion in a tin zawn kawngah hi chuan kan sawi sual lo turah ka han ngai ngawt a ni. Hringnun hi harsatna kan tawh loh lai chuan a vul mawi thin a, a nuam thin a. Harsatna leh mang an neihna a han tlak buak tak tak erawh hi chuanin kan rum vawng vawng a, thih mai han chak chang te pawh hi kan nei thei hial thin a. Chuvang chuan hringnun hi kan dinhmun ang zel hian kan thlir dan a lo inang lo viau mai. Chess hi kan khel thin mai thei a, a khel ngai lo te pawhin kan hriat tho kan ring a, a lim hi uluk takin lo en ula. Kan hrethiam nghal mai turah kan ngai a ni. A lem hi han en ila, infiamna chi khat kha a ni mai a. Hringnun hi chess lung ang hi a ni a. Chess lung hi khelh chhunga a pawimawh tehlul nen, a pawimawhna a zawh a, a thih tawh emaw kan khelh zawh tawh chuan king te, queen te, bishop te, officer te, knight te pawh hianin hlutna nei tawh lo va, a sirah kan hung mai mai a, a tawpah bur pakhat chhungah kan khung pawlh leh vek a, kan dah tha leh hle hle mai thin a ni. Pathian rawngbawltu nih ve manah mithi vuitu ber te kan lo ni thin a, tawnhriat pawh chi hrang hrang a lo awm ve ta. Sipai tanglai leh pension tawh te han vui chang hian danglamna tak a nei thin a. An sipai puiten chhawntu awm tawh hauh lo mah se, mithi ruang chu zah takin salute an pe thin a. Tawtawrawt te hamin a lal deuh te phei chu silai te hmet puakin an thlah liam thin a ni. Nimahsela a thi tawh ten chu chu an rawn hmuhin an rawn chhawn thei tawh chuang lo. Chuvangin hringnunah hian kan nunna tak mai hi a pawimawh ber chu a ni a. Jopan a sawi angin ama thlarau nunna thaw Adama hnara a thawk luh kha, kha miringa nung zela kha kan ni a. Kan nunna thaw ber Lalpan a hnena a lak kir leh vaih chuan mi nung zawng zawng chu king pawh Mithi, Queen pawh mithi, Officer pawh mithi, Knight pawh mithi, mi hausa tawn tawh pawh engmah ti thei tawh lo mithi, mi rethei te pawh mithi kan ni vek dawn. Hmeltha em em kha a vein ah a thisen a kal tawh lo avangin a nunna khawl ber lung a tawp tawh avangin reiloteah a hmelthatna leh a hmai zawng zawng a lo duk dum ang a. Tawih ralin vaivutah a chang leh mai dawn a ni. Hring nun hi a van ho teh lul em? Chapo pui tur hi engmah a lo awm lo. Chuvangin nunna neia kan la nun ve ṭek ṭek chhung hi chu he nunna tak mai hi a hlu a. Fing takin, fimkhur takin, Pathian duh zawngin, Pathian mitlung takin, zahawm leh mawi takin i nung ang u. Zu leh ruihhlo zuar leh rui nawi mai mai a awm lovin, Pathian ṭihna leh hlauhna neiin mahni duh dan dan a tal lovin, kan chungah Lalpan ro a la rel dawn tih hre reng chungin kan chunga rorelna lo la thleng tura dinhmun ṭha a kan awm theih nan kan nun hi uluk leh fimkhur takin i hmang ang u. He kan nunna hi he devotion ngaithla theia kan la thawk ve ṭek ṭek chhan lai tak he nun, life, tak mai hi a hlu a. Kan nihna te, kan hausakna te, kan hmelṭhatna te, kan property hlu tak tak te hi chu kan nunna a tawp rualin kan tan a hlu phak tawh dawn lo va. Kan ta, kan nunna tak mai kan life a hi i ngaihlu ila i hlut thiam ang u. Pathian duh dan zelin he kan nun hi kan hman thiam a pawimawh a ni. Chu chu hring nuna thil pawimawh ber chu a ni. Kan hmaah ro min relsaktu tur a awm a, a huat zawng taka awm lova a duh zawng taka kan nun hi he hring nun nunna kan neih chhunga pawimawh ber a ni tih i hre reng ang. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tunkar hun chhung zawngin i enkawlna leh i hruaina duhawm tak kan changa i malsawmna te pawh kan dawng thin a. Kan lawm hle mai lawmthu kan rawn sawi e. Tukinah hian Lalpa hring nuna thil pawimawh ber tiin devotion minute sarih chhung lek kan lo hmang ho leh ta. Khawngaih takin he thuchah ina a tum leh a thuchah ken te hi hrethiam a, Lalpa pawma nunpui thiam thei turin kan zavaiin i thlarau thianghlimin nangin min tanpui la min hruai la mal min sawm thar leng che. Vawiin kan nun kawng nangman min hruai leh la, min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se, ni leh nuam leh vek ule.